Hyundai Santro xing sang nei pali model khania hei a dynamo fan belt kan ti rib belt kan ti boka kha achata thak don ani hi chata ku dynamo khania chuan hei kan thak don a na hian fan belt mana hi thu lai dynamo zoka khuan hei hi hmanga 4PK 770 hmanga tichuan helai zok achung zok a hian ta hian 4PK 875 hmang ve thung ani hi achung zok a hi 4PK 875 hmanga hemi thlak tur chuan tuna hen range number 12 fi ngai khula adjust na tur khu dial range kan hmanga khula bi khu ma satangai wangin khu tight ain tight turania tight khuan dynamo khu aron potso a tight na tur chu hi ni nge line na pola hi tian kan tight tanga tichuanin kan tight zong khan sorry kan loose changa tianin ama khu aron potso don ani tichuan fan belt hi kan vuah theiang tichuan khu adjust na nia fan belt alo dul deuh ani point ti marna amar deuh ani point ti dulna ani tel bawk ani tichuan tunah hian kan fit dawn ani chuan khami kan fit zo nu khan hi a thrui chung zawk a hi fan belt pakhat a hi kan fit le ngai dawna hemi fit tur chuan helai hian hi kan loose sangaya hemi loose hma hian helai hian a hnuaiah hian tang hian khu na ta omai hi kan loose to a hei loose sangaya chuan a lehlam hemi kilna hi kan loose te khanga buka te chuan hi aron thola ai tang hian kan adjust sanga tichuan hi tihian a tom chho ve a la hi ron thol dawn ta ni range kan hmana hi number 12 ania number 12 kan hmanga tunah hian hi kan vuah dawna khulai khu kan loose tur khan khulai na te khu khan pakhat chi kan vuah zo ta tichuan kan vuah hnu khan hi tight le tur ani kan tight tanga kan patnar le dan ani chuan a chung zo hi
kan vuah leh tur kha nia heihi tuna chuan dynamo belt kan vuah zo to tuna chuan rib belt hi kan vuah ve leh dawna a number hi 4PK 875 ani kan hriat tan lo chin chhiah dawn nia khan kan vuah zo ta rib belt fan belt kan vuah zo ta tuna chuan kan tight dawn ani tight angai to helai mi hi malama hi kan tight ang khu kan tight anga nut ball khu ti chuan helama hian malama hian heihi tlem kan loose to hnuai lama mi hi khu lai mi khu nut khu tight anga ti chuan helai atang hian kan adjust sang amar to dawn ani heihi helai kan loose na kha nia anat hian yeah heihi kan tight tanga ti chuan a chunga khan kan adjust leh to dawn ani ti hian kan tight zo ta lam len chuan a chung lama kan adjust dawn ani heihi alamar lo wangin tatang hian kan adjust anga ta hian heihi alamar lo hian kan adjust ang heihi t range kha kan hmang dawna maro chu heihi t range kan nei lo wangin dial range si kan hmang mai dawn ani lawang chu maw ti hian dial range si an hmanga chuan chum ma in hei helai hi hei a piahah hian line hei nut ball a awm a hi lai a chungah pawh khan a awm a hemi kan adjust hma hian hei loose tur ania hei kan loose lo chuan a herh theih lova hei kan loose anga kan loose hnuah hei kan duangin kan tianga kan duanga kan adjust a kan dah hnuah hei kan tight leh dawn ani helai nut a hi hei maw hei kan hre dawn nia sania helai kan phel dawn khanin loose ve thawk ngai a helai nut a hi heihi chuan kan loose hi kan tight leh dawn ani tunah chuan tight tur ani
China kan pel do na kan lus khania tihdan kan tight le ta chuan helai pokhan China kan soi kha helai adjust na hi mi kan adjust don hian heihi lus tur ani kha mi kan lus lo chuan kan adjust thei don lowa kan her kan put marin kan ti dul thei don lo ni kan select don ni hole khati zong kha fan belt dynamo fan belt le rib belt vuadan ania mechanic kan ni lawa hei keima motor ania keima idea le keima in kadap khoma tanga ka siam ania hei ba khi chu mechanic te pon tihdan vak an thebik om lo ve hole kalome channel te min lo subscribe sak ve don nia